Mizoram Baptist Kohhran Sunday School Baptisma zirlai zawng zawng te leh lo thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk a che u. Vawiinah hian mihring tluk chhiat thu tih kan zir dawn a, kan zirlai hmasa ah te khan sual thu te mihring tih te kha kan zir tawh a, kan zirlai chho hi a inphaman chho riau a kan zirlai bu hi vawiinah chuan mihring tlukchhiat thu tih kan zir dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithlang u. Rawm bunga chang 12 Chuti chuan mi pakhat avangin sual khawvelah a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a, chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tih sual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak a. Mihring hmasa te hi Pathian ropuina khumin Pathian nen an leng dun a, chu chu sualin bumin mihring hmasa te chu an lo tlu chhe ta, chumi tluk chhiat thu chu vawiinah hian kan zir dawn a ni. Thupui pakhatna tan sual khawvel a lut, sual khawvel a lut tih hian sual hmanrua a awm a, chu chu Isaiah bung 14 ah khan varparh zinglam fapa tih te, Ezekiel bung 28 ah te Tura lal tlawm tur tih lo sawi lanna Bible a a rawn sawi ah khan sual bul rawn intan dan te kan hmu a. I tha famkim siama i awm ni ata nangmah a khawlohna awm hma reng zawng. Pathian tlang huan Edenah i leng meivam iang lung zingah ti ten Setana nihna kha rawn tarlan a ni a. Chutiang chuan a thinlungah chapona lo awmin Pathian lakah helna neiin tiang chuan sual bul lo intanin mihringte chu chuan a lo thlem thlu ta a ni. Sual khawvela a lut chu chu sual khawvela a lo luh chhoh dan chu a lo ni ta a. Pahnihnaah chuan sualin mihring a fan chhuak bul hmun khat kan nih vangin mihringte hi sualin min fan chhuak a. Pathian ngaihah mi zawng zawng misual kan lo ni a, thil kan han tih ve reng reng hi Pathian ngaihah misual kan lo ni ta a, bul hmun khat kan nih tawh avangin mihring hmasa te an lo tluk chhiat tawh avangin chu chu Misual kan vaiin Pathian ngaihah kan lo ni ta a ni. Kan inpawm leh pawm loh lampang a ni lo a, Pathianin a min thlirna zawk atangin misual hrem tur kan lo ni ta a ni. Mihring suala a tluk dan Pathian thuina min kawhhmuh lo chhui ta ila. Pakhatna chuan mihring a tluk avangin khawvel leh a chhunga mi zawng zawng hi an chhe dawng kan lo ti tawh a. Pahnihna chuan khawlohna a din kan ni a, Psalm number 51 chang ngana khan khawlohna a dinin ka awm a, ka nun sualin mi pai a tih te, Psalm number 58 na te khan Mi suaksual chu an nu pum chhung atang renga Pathian laka thenin an awm tih te pathumnaah chuan naupan tet ata an ngaihtuahna pawh sual hlir tih te palinah chuan thinlung a chhe zova an duhthlanna pawh duhna duhthlanna dik lo a lo ni chho a. Chutiang chuan Pathian thuina sual kan nihna hi i min rawn puan chhuah dan a rawn chhui dan chu a ni a. Keimahni inpawm leh Keimahni inpawm lohna lam ni loin Pathian thuina min hrilh chu a lo ni ta a ni. Nihphung renga sual nih tak avangin chu chuan rah a rawn nei leh ta a. Chu sual sual rah chu pakhatnaah chuan nihna sual tiin a sawi thei a. Thil kan tih reng reng a hi Pathian thianghlimna hmaah chuan bawlhhlawh Van kai tlak lo nun kha a lo ni tawh hrim hrim mai a. Pathian thianghlim hnamah chuan Pathian ropuina hma lut tlak tawh lo sual kha kan thil tih reng reng kha i a lo ni ta a ni. Pahnihnaah chuan tih loh sual tih hi A ni leh a, thil tha ti tur hria a ti si lo chu a tan sual a ni tih kan hmu leh a, Jakob-a bungli chang 70 ah khan. Chu chu a nia kan nih sual thil tha tih tur hria hre reng si nimahsela ti si lo chu a tan sual a ni. Chu chu Pathianin a min siam dan phung kha a ni lo ta hrim hrim a ni. Chu chu sual ina keimahnia a lo rah chhuah chu a lo ni ta a ni. Tluk chhiatna rah kan la seng tur hi a awm leh a, chu chu an chhe phur chatuana boral tur kan nih. Sualina a nghawng chhoh zelah khan kan tluk chhiatna khan rah a rawn nei leh ta a. Chu chu pahnihnaah chuan Pathian rorel hnamha thiam loh chang kan ni a. Tichuanin hrem ngei ngei tur hrem phu, hrem hma bak kha kan ni leh bawk a. A dang lehah chuan chu hremna kan hma bak chu chatuana meipui chu chu a rapthlak dawn em em a ni. Chu chu sual keimahnia kan hma bak kan la seng tur Pathian thuina min kawhhmuh kha a ni leh ta a ni. Tichuanin, Pathian thuin kan nihna a rawn sawi hi kan pawm em tih hi zawhna pawimawh tak a ni ta a. Amaherawh chu, chu zawhna chu keimahni inpawm leh pawm loh mai aiin Pathian thuina kan nihna a rawn puan chhuah ang hian ro min rel sak dawn zawk a lo ni. Chu chu vawiina kan zir chhoh chu a ni ta a. Kan thuvawn atan chuan Rom bung thum chang 23 danglamna reng reng a awm lo va, mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni. Rom bung thum chang 23 a a rawn sawi hi chu chu kan hma bak a lo ni ta a, i chatuan meipui hrem hma bak te kan lo ni a, i chu chu engtin nge chutah chuan kan fihlim thei ang kan tih chuan Pathianina chatuana nunna tana min buatsaih leh kan aiawh Isua Krista kan rin atang chauhin chu sual kan nihna atang chuan kan fihlim thei dawn a lo ni a ni. Kha kha kan vawiina kan zir zawng chu a ni ta a, zawhna awm ta a chu sualin mihring a fan chhuah dan tih a ni a, chu chu sualin mihring a fan chhuah dan chu Psalm number 50 pakhatna te, Psalm number 58na te, Ka nun sualin mipaia khawlohna dinin ka awm a, misuak sual chu a nu pum chhung atang renga Pathian laka thenin an awm a tih te kha a lo ni ta a, a chhanna chuan chin question pahnihna ah chuan sualin rah a chhuah pahnih han sawi teh a ti a kha, sual rah chhuah kan tih chu tihsual leh a nih a kan nih sual kha a lo ni leh bawk a. Tin, zawhna pathumna atan chuan tlukna rah kan seng tur tih a ni leh ta a. Chu chu Pathian rorelna hmaah Pathianin a kan nihna min puan chhuahna ah hrem ngei ngei tur Thlahtu bul kan nih avanga sual kan lo nihna avanga hrem ngei ngei tur chu hremna chu chatuana meidil a ni a, chu chu kan hmachhawn tur a lo ni ta a ni. Vawinia khang zawng kha kan zirlai a ni a, kan zirlai kan zirte Lalpan kan zavai atan mal min sawm chak theuh rawh se.